chimompa bung som pani na ziak tu moi thei boi tlung thok la ham hamin ke zom le mol mola ka seng fel le meu chuan khua po thim chiang viau to van lam chu tharun chuakin alang pol raya ar si chuan de thup bok tlang chi patanga en kan nia wangin a moi zuala hlia tu thingemo inemo omve lo alang moi em maya tlang chi patang chuan kho sang sang langin a eng sep sep hloma kanom na nen chuan ha dam thlak ngoi ngoi mai bok u far tereu te kan ken chu onin la playa MLRT la Blue Night churon playa ala play le tu na kan hun man na te van dum pol rui mai te join rem hlia mai ka kuta chuan ron kain kan ten zar na tu la chuan kan lam dun zuya anuam tak zet ni chin lo ka trap khatu nai ro hlim takin kanui le a he pa ngei hi ani hi kamut zong zong chunga thu nei tu chuni ol samte in min ti thin rima ol samte in min ti trapa ol samte in min ti hlim le boka engkima kamut control tu chuni chiang alom nui var varin ka vir kuala ani ne na hun man dun hi ka kham thei nga in ka ring lo thola hamina oma chuan ka beya muang changin kanin soi du na ka hlim hlia mai ka khabea rondomin min kuidak sala ken chho rualin min ron fo pa kalau chang let ve ngal vat bok u far cho fin ten chunga chuan kanin zuilu ta engwanga zam em nge kani ka shelo ma se mit meng hian min ti zam ngoi thung si eng chu ti thimin ka hmuya chuan ron fo ple a tun tumero ni danga min fo ang khani to lo phut le ta nei ti chiang takin ka ria kalung phu ranga ka thok lak thlengin har te hian ka ria ka sapu pup mai bok a thom no chumuang changin a phelti ka ria ke point dane mo ka tum chuang lo he pa hi ka mangaya ata nui reng ka nei lo bok tu na kanom dan hi thalo ti po ka ria ma se ka dang thei chuang si lo min ai kai tlata akut chuan ka tak sapeng chu chul kul dan bok kalu chulu kham kan da sa chuan ngatin kamit ka ching zuya even ala chu du tho tol le ngal even enge kan ti don hetiang hian kanom theilo katiba deu naka ma se nam son tur point tha ka nei lo emoti mai turin ka zoi vek mai zan in hian kalaka phu ta neya chu thil chu ka ti puitlin sak don nge ka nar don ti po ka hretalo a che dan te chuan min hne em mai boxi ka thom noron phel lai te chuan dan tummi loin ka lo do a thla engin container on chun e na tang chuan ruang am chu ka mu thei ruak bok ka khur dera ka ke kor phel po chuan ka lo dang ei lo heti khopa min ngai sak tu le mangai tu chu dan ka hre ani ber mai ka hmuya chuan ron fo ple in ka hnute chu thram deuh to ka thongal hak mai ka ti don ani o i phalem ti na thil chuan ka mei chiat na chu ron hru tir thuaka nakina ka in chir le angem ka hrelowa kanun chiat pha na ni angem ti te chu ka ngai tu rau mai even ma se ka ti sep chumin ron fo ple wang phota ka mangai che aron ti thop seta min ring ro ka kalsan ngai lawang che i hlau thong vio ni chuan ka ti lawang aron ti le chuan ka nui haka ka mangai che lom itanui ka nei lo nang ai keng kim phu anom lo ma se ka hlau thong ani min kalsan dai te ka hlawa mi pathen khat anga ka thiang lim na ka hlan nuwa chemin thunun na ni man ka hlawa mol pho ka hlau em bok ma se nang ba ka mangai na le ka tak sanei tu ni phuan om lo ti ka hria ti sepina bianga chuan ka chul sak hewa angoi rau nuwa om sona tum nge a cheta hruta ani chuan ka ngak thealom kala nga kang che ma se ka tiang mi pa kha kan ero ring su i thiang lim na min hlan po ni la kain dan tur che ngai rengang zanin hian engma ka ti pui lawang che tin ka bula chuan ran mu thla a chutia in sum le thei chumak ka tin ka en ngal ha a iti tak emni ka ti chunui sukin min fop le wang phota ka mangai che ka ti kha ka mei che mangai chu ka veng him tur alom a zawm na ti chiat sak tu ka ni theilo in pe huna ka taneng kimi phal huna chi akalak sakang che muhil toro ti na ngoi zui ta daya ke po chuan eng ti han chan mai tur nge ka shabik lo ka tho hama
Reilo te a kamu hil ve mai boka. Ti hian min lo lak te. Oi, anom zia hi. Tin hopa chuan video in ka in lak tira. Stepan siam thak le bulvel nim ro cha siu siu nen chuan anuam tak zet. A shin line kal pheila chuan nuam le zualang. Phim khurla ilumange. Tin ka hnunga chuan ka phone ken pa chuan aron kal ve boka. Nui varvarin malam chuka thira. Mirama ang main ka in chan. Kan kar da na kan thlen rualin champhai lam panin kan tlan le wanga. Kong laka choin kei po kai tam viau mai. Noodles ringot rin thei hek lo le. Ivan ala in choi lo oma phal lova. Kan hil du bik lo. Doktor ani ya. Kei ain ka tak sa dan tura sa chiang zokin ka ring. Champhaya rei lo te dingin kan bazara. Thian zor ho chumin lei saka. Kai pa mol mola. Mi patselo le mel tra ka zui boka. Nula kan to te chuan an endu thei le le ngal. Zod lang kan thleng thla a. Phai zol lang dup te chua moin savan thok newa. Helam hi kalakal ngai mi lova. Kei chuan riat em ka nei lova. Ivan ay ro chua kal to ti riat takin kathil zo apiang min sil thei zel mai. Zo khothar kong lama atlan thlain ka hoi kual ruaya. Tuna chuan Myanmar kan nai ruak to. Champhai lam bo ruak hian nuam ani hi. Thlifim tho te he vot seng bikin ka ria. Khulam kha chu thli tho te lum huka. Helai chuan nuam. A bo ruak sim hi a thiang. Tin kanui varvara. Ania lom. Helam chutlang ramania. Khulam angin alum ve vak lo. Kan thleng trep ania. Ridil kama kan riak mai don nia. Ani lo point hotela kan thleng mayang chu. Cho chu hotel vela kan e ngai don shima. Ati chuan. Tena riak le zokang. Hotel ria chu buai thak mai. Tin ka sana chu ka bi zawa. Dar ni alo ri le der to. Zo khothar kan thlenga. Ridil lam chu kan pantlanga. Mi chevel chu ka ena. Athen chu Myanmar nai ti taka khilam mel pu an tam zoka. Ma se khothleng vel chu nom mel viau thung. Oya moi zia khu. Tin ridil ngei mai lo champu chu ka ena. Amoy lutuk tlat. Abul nai chu ring dapa. Mi an ve nuala ni mel. Amun kan thlen rualin bung rua po lak chu puilem lo chuan ka pan naya. Longa mi then khatan chuanga. Athen ro tui chengin an in ti hlim thunga. Long sa chuan vei duem. Aron ti chuan. Du lo. Ka hlau. Tuya ka tlang. Rang lutuk chuan ka lo tiya. Athon thu ka sheve bok nen. Tuya alu ka tum lo shim. Ivan a chuan min en vunga. Kawa chuang do na sin. Ani chuan heta hian ilo mai do nem ni. Aron ti chu ka ner na nga. Enge chuan khera trul na. Idu le wa chuang ro. Tin ka kal sona. Khoilam nge pan tur po ka chuang lo. Thing nuai thut nan lo siama chuan thuin ka tum bura. Achan po longa chuan nula chuan tuman nuala. Ivan an ena. An phun sep chu ka mu mai bik miaw lo alom. Thinrim lo la. Kalve mana chuan lo chui ui lo em ni. Tiro le, va chuangang. Ka veng tlat don chelom. Min ring lo em ni. Ka maron thut niam pa chuan atiya. Ka kuwa chenga. Baka. Long pu te sa tui chen thiam tak vekan niya. Kan tlakher don lo. Min ring la. Chevak lo la ni mai. Sanga ten du lom ni. Rale lama son rul puilim te omania. Kaya kal ay chuan at hazok. Min ring la. Ka veng tlatang che. Aron tile ta ka chuan ka butang hata. Chu vele ka kuta aron kain long lam chumin pan puya. Long pakata chuan min thut lu puin. Akhal tu chukan kaldu na shil mol boka. Kero ngoi rengin na kapkara chuan ka chua. Kau manuam thei meu lo. Ka voi khat chuan na tura ni bok nen. Konfi har lutuk tlat. Longain kar chua rual chuan thohakin Ivan aban chuka mer ngata. Lausu. Min kuat latla. Kom hi. Engma lau tur lo. Kan tladon lo kati ka. Hei enta che. Sangan ron langania. Ati chuan kain mai ngam lo va. Kadak thanga. Movie ang hian rulian takemo. Sangalian zetin min ron hap thu tang ti ka hlau. Ai ka hlau. Kati chuan nui suka. Longkhal tupa po chua lo nui ve hok hoka. Chien pa. Ibial nu chua vakiut ve. Nula tan chuan la ve renga sin.
ri dil phei hi chuan chanchin alo nga to sia ama lo po hi mi pa chenin hlawan nom nual ania chanchin angang chi hian tlo tu la hian om ve renga aron ti chuan Ivan Apollo nui ve haka kabial nu hi chu doi ve shim shima hemen shereng hi ma se ka du ber tho ati chuan chu pa po chuan nui hok khoka taka thian pa surgery doctor an soiluai luai hi ni lo mo inin angriau in ka hria Ivan rin muan puya anti nen hian inin angriau mai aron ti chuan kanin mel zawa chuta chu pa vek chuan mei cheu hian i thalak an ron post na sa thina kan hmu nem khopasin tunanga chuan chelo deuh le mel thra hi chuin mel awang hrim hrim po hian in lar chakania nangma ni nin hriat lo lai hian lar hi ol te ania ati zuya a soi dik tho mai Ivan ani yang ti chu ring het ngal burbok ni na lang police chelo deuh pon lar luai zela Ivan apo ke ngei poin ka mu fo to a chutian lo threwe po chu om lo lem lo rale lam kan thlen ta ka chuan ka tho huai mai ri dil ka ma phai le tan siam po chu hmu nuam viau bok thla te chula in Ivan apo ma in kalak saka kan pani in kan la dun bok rul puili man siam bula chuan chhoin thla kan la duna thla lai ni boka nim chuan eng fura ma se chu chuan a hmun ma chu ti fai zokin ka hria kan let le lamai ro chuan longa chuang du to lovin ke in muang chang in kan phea tuela cheng reng ho chuan pe rei ka ti khop mai ke ro tui chen hi ka ha pui thin bok nen ka pe ve vak lem lo thunga chutia kan pheilai chuan tlangwal rualom khom na lama tang chuan thom aron ri huka anin sual buai ti hriat takin an ri nuai nuai mai a then la chuan in nek sok sok bok nen Ivan aban vuan chung chuan ka ip choi choya ava buai thla ke o tlangwalin la por chin kan kol tam lu tuk hi chu buai thla ka ni hi Ivan a chuan alo ti supa pa ho le nutling then khat chuan thel tumin an pot lai laya an ni la anin khoi sok sok mai si karap tak zet tual than poisa ho lo ti hriat takin hriam hren la tho zuya midang an ron pun khom ve tak zela chuan an thel thei ta rama kalo tho huai mai hetiang thil hi ka ngai na lova ka thawa min man tlat thin mani mi hring pui kan han that thin te za ngai na tel mi lova kanin sei sa thin te rap thlak ka ti ya mulo sham sham ka du thin tu nai ro ka ma ngei chiang takin a thleng mek chuan i sia a then te la chuan thi pheng phunga an thian te ni ngei turin an ron hroi son ta ka chuan Ivan a chuan ngoi reng hian min phei pui ta chawa ka hlau ti hrin an in sual buai chung kha chuan ba thel po tum loin ka kuta vuan reng ani kha lui kamari a chungai du nge kho chunga kan riak jok don ati le chuan ka soi to kha kan paniom kha thaber kho chunga chuan a hre om mai mai baka i soi vek to kha kan ti tu manga kan ti le lo chuan anuam nang ti do in a bana chuan ka kut karol lu ta in ti buai ho po chuan ho zui phak phaka mi pui then khat chuan phun sep sep bok zu an rui veka kha a then kha chu dam doin pan pui ten ngai don ani kha kan thang thar te chu rui hlo an du lu tuka no pang tak takin an thia tual tha hre na lan nei to hek lo mei chia te la bang lo rui nuam hian tia an rui thei nan chuan mani tak sa sal poi ti lo te hin tam to a me pa hian thang thar te chuan rap thla kan i ber hi kan hun lai nen kha chuan te khin chi poni talo an rap thla kan i top mai nu palam deuh to pakhatina tiri ka hriat chuan Ivan a chuka mel zoka ani eroin hrio mang poina om lo kapi soi chu dik na chen om ka tia keima ngei po ken thla hrun pha duk mai tlailam chu hotela choi le topin di lam bok chu kan pan le a ten chu zar le molmolin lui kama bok chuan mei kan chema kan second vel chu kan hempa a in tur kan lei bok nen chu ne na me tum chuan in fiam pa in kan nui hak haka tuna kanom dan hi chu ha dam thlak hlia hlia mai chelo pa ko hriat na lam hoi chuan Ivan nen kanin hera chuta meiche pakhat chelo zet mai ron nui var chuan Ivan a churon ku chuta tunge tia kalo ngai tu lai chuan Ivan a po chuan ku le tin anin nui var mai chung te chuan mak min ti tir deuh iron hoto ni mo engei thil zir lai te chu
Ivan chuan atia chu nu la chu hlim ti hriat takin a hmel te chu eng sar le ngal angoin a hmel tha hle bok tuna chuan lawyer kani ve to ania ka ho po min lo muak lova voin tlai chu choron eiro o irwalin ka ho ngal don ania min hnial thei lovang ati chuan Ivan chu ka en zoka a hnial don emo ka ti lain eila ni mai alom tiro office sein komang taka puiboy hei hi ka no pante ta tanga ka kom thin zo nu ni ani hi puitei ka bial nu ati chuan mei chia chuan nui sang hian min ron chi baya ka kut chu ka lo pe ve maya ka tho ham mai zo nu ni chu ming chu doctor zuali khan a soi ngei to khamole zo nu ni ron let le meu chuan tu nang hi in ni rengang em min ti ani kha puiboy kalila voin chu zo nu ni hian min ron fin ve mai sela ati chuan ka bungata engma ka sei to lem lo kan pathum chuan in zui nanin bemol mol renga Ivan chuan min ron ngai sak viau rualin zo nu ni chu tong bor bor renga soi tur shebok nen Ivan po chuan min be man meu lo kan pathumino fi sa chuan thil kan ei hoa an nui dun hok hok reng chuka en wanga chunu chuan kala ka tangin Ivan ril ru lak pe na tum ni main ka hria kalova chua ka nge bana chuan min thla manangem kati chuan min chang don tia zo nu ni zok chuaron in rola choya ka som sia zanin chumin phur ho mai sela poyangem kanin mulo rei to sia nang chu bial nu inia ni danga point line thla zel thelo aron tile ngal zat zata amain lo va ho mai sela bazara te kal koi ka duwa puitling ani to a angai tu omnang puite adikem nangma hoi shem voin chi bial pa hi kalo ho lok mayang nui sang chuan tima se mela chuan min ngai na vak lo ti ka hre nia poilo katiba deu naka atrulo ka thla ho ma chu khoi ama pen ka tum lo zonun nang point min ngak mai niang chu ka bial nu hi keima nge in thla hi ka ti turani inina chuan cho karon eang ma selai muang hian hei bial nu nei ka ni sia ti lungoi lo te ka hlau ve thowa nang mai lo va ho zok mai la thang choi huna karon kaldon nia Ivan chuan coffee in pa chuan ati supa zo nu ni chuan to chuang lem lo min biani lo ma sela athu se wang chuan ka lo hlim veng thung min ngai sakna la tirang fana doctor zuali thu soyang em kha chuani kring lo ve top na ka lo kal veang kanin mulo reilu tuka ka ngai ve chelom bial nui neya min thlau thla ki tumta ti na emni karon kal veang kar karon keng hleinem nangma karon ring top che puitei chu kan thla mai don nia apoi hleinem chumi nuwa kan bazar thei thowa atile zat zata Ivan chu thla fala tumwak mel lo ipur to emni kathil leina ka da fel chu Ivan chuan min ron en vung pa chuan atia ka bungat chunui sukin wipe sula in ka mui bulvel chu min ron ruk sak muala ngoi reng chuan ka lo do hewa zo nu ni lam ka va en chu mit menga lom vak lo ti ka hre thei ipur tak mo ei tlem riau in ka hria ni dangai e ne in anglo aron ti chuan ka nui ringota nulatan thil ei vak amoi hleina a thawlu tuk don sin zo nu ni bok chuan lo ti le a he nu hi engki main rola tum nge moni thawma se poi hleina mei cher chelu tuk le mani tak sanal lo hlawain dai thin hi ka du velem lo choi tha chu tha po an nei nan thi sel nge Ivan chuan lo ti le maya zo nu ni chuan na sangei mai i bial nu chi va tran ta ve ama ka chuan keima lo chu chan mi nei ngai si lova i lo dang lam ve deuh to ani hi atile chui Ivan chuan chang to lem lo ke ai na upadon ti ka hria a ma seu vak ka tum lo Ivan po ka u chuang lowa aman u turin min du lo mi ava chu wang chuan a mingin ka ko ve mai zel o lokin min lo ngai damula apoi mo katina sabok sia helai chungchang a hian thil kan rol vele lok teang mei chelam pang hian nulat lang walin u tru tangai lo te hian ti fo thina mei chi na bial pa emo apa salemo ma ni ai u de hlek te u lo hi kanin ti muemoni
tin midang han u tlom la tlat te kanom thin bok mi palama po hian ani ve tho mai kumni kumthum ve lo pa te kan u lo ani chuan thu san ni ta sela keini ai kumli kumngan upa ni hi chuan in u sham sham hi lo moi khop mai in ngai zong te ale nu pa ngat phei chuan ani le zual mei chen upat jok chuan u khan du kher lo mai theya amoi lo na chen te po om ve thei tho ma se mi pa jok kumli nga vela upa ni chuan u sham sham kha moi khop mai u du lo tlat te chu chapo wang hi lo ni du khop maya ka chapo wang ani lo po ti se mi pa ai rualu da ya u du lo ni chuan a chapo wang chu ni chiang khop mani kanin pom du chuan ani chiang khop mai chumi pi lama apoimo tia kan saidu ber chan chu kan urwal kan u hian mani kanin choi moi telani ngai nat kan ol zok bok tin kan za derani ti kan lan tir bok kan urwal dai te u du lova kanan ko fak fak mai hi chuan kan mi zia tur hi hriat khop mai kumni khatle ko pa kha chu ka sei chuang lowania tun lai mei chia hian ching kan tam le zuala kan u lo khan sang tariwa kanin ngai zo ke moni te ka ti hial thin kan bial pa te kan pasal te kan urwal an nia kan u hian kan pasal te kan choi moya kan bial pa te kan choi moya ma ni zoma kanin siamani ti khai hrenon teang u nula senior thren katero hi chuan tlangwal an ni ai kumli nga no pangkan ni chuan u lo te hian lo du thin fo ti ro kan hriat te la tha amai ro chuan vai chuan an ni chuang kher lova kan bial pa ten min u du su po ti se kan urwal ten ni chuan an ril ru chung ril taka hi chuan u hian lo du zok fo thin ti te khai hretel teang u mani urwal u du lo ko fak fak mai te han hriat chang hian mel thale po ni se awat chapo reu kan ti to mai thin he thilia poimo ka ti sia lo ning to kinom le hlau chung chungin kan thon thu ne na lo in zom fu kher boka karon soitel ta duani chu in thlasung takin in ngai dan te poin lo soi ve don nia inei zo to chuan ka thla ho to mayang che heta kanom reng chuan engma ti tur kan nei to chuang lo ho maila zana lo len ka du ati chuan kan hil to bik lo muang chang chuan kan in zui chuak hloma zo nu ni chu ilo ho ni mo engtika ngai ron thlena doctor zuali churan langin zo nu ni nen chuan in nui var varin anin chi bai zuya anin hre thahle ti a hriat ni zana karon thlenga hei kan chelo pa hian min hmu na chang hre si lowa keima zokin karon mutamai choya ka soma hei kan ho ma don ani hi tina lo chang zung zunga kha bial nuwa nei to a angai sakman don che mani tunai chu biak po kan pe thei leinem bial nu strict deuh nei ho chu thian te point kan bengam lo ani hi doctor zuali chuan na ron ti zat zata athu soipa chuan min ron mel le kher bok nen kaner sak mai min ti chan ti khre chiang ema tu tan ma hai chi ni lo chuan ani mo ma se karon ho to a ka muom mai a thian nu englai po a kom kania min mu don lo ani chuan ke point ka mulo nga ni mai alom ani lom ni Ivan nang hian min bedu lo velange o tin no zet chuan Ivan a chua ena ka thian thabera lo mini enga nge ka biak du lo ang che zuali khatiangin pui pui kap zong khan soi to su ka ti toin ka hria kalangu tingu tin ka kutaron kaya min kalpui ngal mak bok nen ngoi reng chuan ka zui ve nak naka khatiangin ti thin su zualina du sia cha chui hriat to kha hayera tangin a zui to chea atan te chuan hriat hiam har veang chu puite hian lo holo sela adu na che rei to a atan po na ve dona ka khongai riawania a hrim hrimin naktuk zan chu ka hnamu kan lom dona ron kal ngei nge yang che i ron kal lo ani vai chuan ka lom lo viawang atile a atong du bar boka Ivan a poina rul to kin a chang ve zel bok nial na thu a soilo wang chuan a kal ngei don ti karing ve top akar bul kan thlen rualin zo nu ni zok chuan a sit ma chu ngal thaka katan han nek lui man na hun po om to lo ni dangai thu thin thowa voin chumin kian mai ro o ti puina tur kalanga boxi kanin mulo rei bok nen min lo hre thiam mai ro ti na nui sang renga ke ro nui let ve ma ila amang chin kalom vak lo
Ivan an engma soilo wang chuan kan hial du ta bik lova anunga chuan thulu tin an ni pani chuan ti bor bora heti ngang hian Ivan a hi ka bula tong tam ngai lo an nui dun le hak thina chu chuan ke ro min ti to trun thung doctor zuali soi kha thleng dik jok don nge ti te chu ka ngai tu a zo nu ni ron le thuna meu chuan tu nang hian in omreng theng em kalo enang ati ani kha asoi ang nge in zo nu ni chuan Ivan a chuati nui thiama atui zong le thil soi nuam ti zong po hre hle bok no pante ta tanga in ko man ni ya ke ai fe chuan a thredon ti chu hriat sa ani ya ma se chu tia tak nge ton chuan ke ma zok ka in thlasunga mal riu hian ka in hrebok ani chuan Ivan angai nat zong a hria a ke ro chuan engma ka hrelo ani bula chuan lim takin anuya ani bula chuan hlim takin anuya ka kianga ero chuan satiang so na nui na sangai lo ani chuan ti pui da na thiama ka bula ero tong tlem thin hle ni kha ka bula dan nen chuan eng ki main persana hetianga po takhian min ti pui ve ngai hau lo ka ngoi kar renga ka ve ti pon hrelo ni main ka hria kanin kan thlenta ka chuan rang zetin min biak man ma chuan ka lut ta daya kapi le puero dor laman la omani karing karum ka pantlang ngal nal bok in thak tuma ka kor ka phel tur chi chathom ka hria ta wangin ka hoilet zoka Ivan a lo ding reng mai hria thiam lo mel tak hian min ena ka ngai tu na hria tum niom ta ka chiang hian min en bok in la tlan chuak na nge tingai ron kala ka ti sepa engma soilova min ron pan hnain ka hmuya chuan a ron fop zuya ka do top ringot tinge min mang tha po tummi lawailu ilung oi lo emni ati chuan kalu ka thing nak naka soi kher po ka tum lo ka soi chuan a thian ani ya a re thiam lovang ti te po ka hlau kan ngai zong ta thian kan hmu thei lo thu kan soi hian sual ti kan hlo a thian te wanga ngai zong te kal san po ka hrenual to bok nen kalung oi lo na chu soi po ka tum lo chu tiang om lo in ti tuisia in man mo ka ringa aron ho ve chau bok nen hun ka pe chau alom ka ti sep chu ka bianga aron chulin nia thian thaber anga ka ne nia aron ho ve chi bok nen hrethiam ro o atong du si hrein ka ring nangma point kom nel tumla a felania no pante ta tanga in zui chot kan nia ma se ka tan chuan i poimo berti hrengreng ro o ati chuan ka bungata naktu zan chui kal donem ka ti chuan a bungata atna nei kalom pui lo chuan anu le pan lungoi lo lutuk palang i lo kal ve duem i du chuan ka hruai ve ang che ati chuan ka nui haka angai lo damdoina duty ka ngai ti hriat kha min som ve hleinem hlim takin man tum zok ro ka ti chuan a oma min ku bet wanga ka ku let ve vat bok ka mangai lutuk che nia ani kha chu thik mi su o kanuna nang ai poimon omlo naktu zana chuan kan zo nuwa damdoina chuan karon kal le don nia min lo ngakla ka kal photange tin ka chala chuan a fop zawa keipo chuan ka kut vai zawin kain thak zui ngal mal mala zan lam ti tur omlo bok nen mut pa in phone ka khoya Ivan ala ron lan ti reng anei lo khol mai la ka hre bok nen ka phone chu message so mem tin ka en zau ringot atopa chuan ron ti ve ta shame o ilo leng don lo emni ka ti chuan le lamatang chuan a oron thian khara zan in chu ka lo kal lo mayang hei zoinu le pain hon la phal box si lowa ka tlo kha thu soin min chel tlat box sia naktuk zinga ka lo lamang che zan in chu min lo ngak lo mai ro aron ti chuan ka phur na te khan re vekin ka hria ole ka tiringota ka hre thiam lo lek thik donila a thian ani box si thinrim su o naktuk zana in chunga khan thil kan eidun le don nia aron ti chuan apoilo ani chuan ka da mai o ka muta chuak to a ka ti sapa thinrim le lung oi lo anga om chu ka du bik lo i chawang ni e muro ma se min mu photla aron ti chuan kanui ta haka ti hian aron len theilo trum chuan ati ve zi le ngal anau pangchia ka ti thin mu ani ka mu tin phone chu da mai ka tuma ka mangai che aron ti le chuan ka ko chunga fan le roi to mai
kamur sung sung zel chuan I hi keipoin ka hmangai che ka ti rualin le lama tanganui sukri ka hrezuya min mang tha hnuwa phone chu kan da zuya ka khuma chuan mu thlain ka in ngai tu newa a thian nu ka thik ringot chu ka in thiam chi lo karil ruwa chiange po ka hrelo ma seron thlen rualin kala ka tangin ivana potlangal ni main ka hria a chu chuan ka chung lama tangin min tur ut mai si ani Ivan enga tinge min hlat taria wa ka hriat ngot chele kala ka tangin I hlangal dor ni main ka hria ama ka chuan ka du chea mangai che ka in ring ngai lo ma se kanuna hian bui lo khur thuk ma to ti ka hre ve ta chia ama ka chuan I laka thik tur le mei chedang om khan om ngai lo uwang nge tuna meu chuan thik tur ka hmu tran ni main ka hria tia phun sepin ka phone chu ka en ringa